home in Texas bung som pathumna kan lo chiar chan le dona bung som pani na khatlem han soi thwa kela wen ko le te chuan fiko hoso hotel a bradley te an kal chin ni anga yin fiko hoso hotel chu an vapana chumi hmuna chuanin mask sayonara me chepakhat chu wen ko lanen an va in hmuwa mak sayonara chuan apin dan lama pheipui turin wen ko le chu asoma an phei dun ta a Masayonara hi Bradley ponalo kom chin nge ni ti chu wen ko la chuan a sheta boka Bradley mithor ani nge ni lauti hi shiat atum me kani ilonga thlak chun zamang ko la tompui no la chuan roi to ti shat hian darling email ka hmu ti ra chingin kangai sang cha tin nang ma poisa lak lu theina le in en kol theina tham fin na om ti kshia zan intal chu in pui angin min ente ka roi ti chu ishia a mase ka rui hi ka van nei na ani ka riru tak tak ka selan theita ka wangin atia kola chuan ke en mangche zan in chau po ni lo kan tokyo om chu hian ita kani anga tin I pasal ishil tur zong thuruk engma zep lavin min shil thei chuan thildanga ka champui theilo chapo in poisa tal chuan ka chanpuyang che atia chunula chuan kola chu aron ko a darling khumlama min mutoro imuto ang ma se ka eitur nak tu zinga min hu chha donia atia kola chuan a pompea khuma chuan a ngata chumi zo chuan kongkhar in kaldan en thli thlai turakal kola chuan a tum chia chutia a thla lai che chuan chu Japanese nula chuan aron pom le a nget mangkheng hian kola chuan ko a tuna phe hi chuan a silfen hak reng chu atlo hlemin a phel deuh vek to a kola chuan chu nula taksa mam zia le apang tilum chuan mishing ti sa chak na akai tho ol zia chu a sherenga ma se kong kharlam in kaldan a shiat lo chuan hanmu mai ngam chi ani se lo kola chuan minute ni cha kan kal zokange atia ma se chu nula chuan darling chutia ang mari chu min nga tir su tuna ron mu hal ro mi pa shim khoi ka chak ani lo nang che hi ka chak ani min pom ro idu dan ang chi in engma in sumna nei mi alavin mi han chingvelte nangni ang mi patti khau hi chuan ke ni ang me chedik tak hi chu in sumna nei ho lawa min han chin le vel hi chuan hlimna to play theilo ipui samin hu chia turin thildang a lei theya apek phak rual lo hlimna min pe chin ani tin ka hlim le nuam ti hmel chang hian ti sa athoka nuam in ti na ba ka nomna danglam ape bok chin cheu sin ati a kola chuan experience nga tak angin I chong ti ro atia chunula chuan experience nga tak angin min ching letro mi panaran me chebula an mutdan satya hi chu keni ang chak na nei sang to le hetiang lam de tak me wangai to tu te hi chu min tilom phato chin lo atia kola chuan mase ka tho photange atia a tho ta chala chunula chuan dik tak chuan kola taksa le apoisa chu athlel ema tin kola melan mu chuan nulanal tak tam tak a mu theiti a shengala chuwangin kola poisa e saktur chuan ti se chana te puitlin velaya omdang lam thiam bik le taksaman dai zai le zwal bik a chulti a shia a tin chu che chuan kola hi achel the a ring boka mase kola chuan ati se changna ti hlotlin la chu soingai levin ama chel tu ani ti a shia a chu aya poimo chu Bradley chanchin tlem tal a shiat bil the a be sei tlat ani wain kola chuan kong khar kal dan te an infila chumi zo chuan zoite hian sema chu an bia a sema chuan aron chang zoi kher maya Mr. Call Bradley the car tona chia khan hotel kot car hun khom na sira aron in hunga Bradley ani chia hian kan shia a kan Red Cross motor hun na lama khan a pheya rin helna an nei ani ka ring sema chuan aron ti sa a kola chuan chuti ni chuan film khurangai ni chu pona car in hung chin ang lo deu Red Cross motor in hung a hmu chuan angai a chalo mayang thilchik takani a Bradley chuna kindawa zuk en fil ula a hnunglam taksa kong khar an hongani chuan amasi ta nang le peti in chuanga chumi zo bathlar ban bula hian in ron hnung tolanga ke achunga ka chuang rudonia ti chuan hun fian riala manchu an tum nge yanga chu vele kan chedonia ati a kole hem Bradley Polten American en thatu te car le motor an lo swam dan a shne maya chu wangin alo hisap lok thei hialani kola chu Japanese nula mai kor voi anti mai fiko hoso hotel mi chuang kai chinte a mai khua a hote ne na an mong bor le an hute han thin phone ina an leilo tur thilman to chale
thil tui hnai chitin reng lo le tir chin tui chuan an aw le a darling local thwai te minute khat ibula ko om lo chuan ka taksa atui ril thei don ni chinai taksa khau takina ka chakna ati chhuwa hi tel lo chuan hantor mai chi ani lo aron ti a zurui o ka tak hian se chil devin achonga tina sap chong han lam dan le a ophoi reng renga chuan Japanese ophoi dik tak a manga anal fashion lo na a hip zong ana hle a chong ri chu asin hle a taksa han in wa vel chu asin hau lo a kong rek ngat meya amal puila chu siam chop ang mai hian azui wong chombat meya kola chuan kalo kale ati a pheita a kola chu nula bula chuan amu a chu nula chuan nget takin a kwale a thori chanin kola chuan a she thei to a darling ka mangai che ati a kola chuan chu tiang tur chu ni I hna berani a I thiamang tokin ka rong I bol turani ati a chu nu chuan kan tum chirange o ati a kola chuan thil pakhat kan zot te ang che Bradley le he hotel nei tu pa hi anin kom nge hle tiro ati a chu na la chuan engitge Bradley hle ri soi nang he ka du zok tai che lo mati a kola chuan kan thik deuh male ati a chu nu la chuan mani mai sia lutuk dule hun kal to chuan I hum lo lo to po ni se zanina ko mang hian ani bula kom lo ani bula ka ria zan chuan thil eng kema ti tu ani a ma se zanin hi chuan ke in thil ka bua sei veka ka bua sei hnuwa anom na iseng ve chawani lom ni khalai lukham kha hanlate ka kom bor ve hi akham china anwaya kan kamange ati a kola chuan lakpa chuan Bradley le hotel nei tu pa anin chian tiro atile a chunula chuan thodeu chia chungle mengsi deu sap chung hian adikalom na an thoklang ni in kishia ati a chunula chuan poisa min pehnem don boka ka taksa kan save velange o ati a kola chuan a tho dan danin ati a chulai tak chuan kola chuan Bradley tinen nang po hian na in thok tiro ati a chunula chuan a chul changin American miswal ho hi Japan ram en thla hian local chang an nei china chunglai chon hna kan thoka poisa po du anga man tur kan neya anuam deuh china ti a kola chuan tunlai an om lovem ne chutia ang en thlatu de chu ati a chunula chuan an oma ma sen hau tak lo ni ang na tho tur po engma Bradley an min shit lo ati a kola chuan en thlatu hna hi na nuam tak ani om hemole cinema kan hmu chin hian mi a chok phur nge ni ke po ka thok chak rau mai ati a chunula chuan na nuam phei zonga ne lo masekate te lai changa poisa lo mangnem chi hi kania ka pain a poisa khelna kan sum a general ma phe chuan duang man tur kan nei ve china dik tak chuan Tokyo kho pui hi ka ta ti khopin kan lo chen ve to china tuna chuan kan ralta ani hi poisa mo theina piang ka tho achul ta ati a kola chu tho to a chunula po chuan mu chung hian zuwa in zela kola chuan ka chian te kan tlo zokange chutilo chumin lo ngak rengang ti hlo me ati a saina rai chuan ani o I chante chu watlo chalo lo la zan in zong ka mi khwalang che ati a kola chu sema tom dala ma chuan a pheya sema chuan Bradley po he hotel lam na pindana le khimi anei to pa le a manager omna lama khian akala kan enzui zela chumi zo chuan kar pakhat chunga achuanga atlanta dai mai ati a kola chuan han tha na hun rem chang om na nge ati a peti chuan a hote hun tina arukin anin semdar zela min man lawa kan chhuak hi chu kan van nei kan lo inti to hiala sin tuna po man lavin kan chhuak zelang ti hirin ngam chia po alani lo ati a kola chuan anile sem petin en khan kan Red Cross motor hnunglam an hon lo zuk ente o bathar ban phera chenghan kalo vegang chawati a Bradley chian te kha Bradley kal khan palivel chaw kal ve hian sema te chuan an shitlat maya chu wangin adang te chuan thil engamo anti an ring tlata semale peti chu in chong hwai lama chuan midang ni om tak hian an ko thla a kar hun lama chuan an pheya kola chuan film khur takin in chong bathar ban phena chang chuan alo venga sema chuan zoite hian hon ani aronti a wain kola chuan chu zong hlaw hau lo khan lut ula hotel kailon shula ron hnung tol pui ro ati a sema le peti chuan motor chutna malama chuan an luta sema chuan motor chuan hnung tol chanta a chutna hnung lama hian pindan oma a hnung lam pindan he mihliam phurna na man chin ani a tin chunga hian bungro chen khat da na oma ma se tu na hi chuan engma a om lova sema chuan motor chu an hnung tol tir zela a hnung lam bungro phurna lama chuan Bradley hote mi panga lai chu an chuang boka engma thoman nei du lova motor han in heremvel ni om tak hian sema chuan Fico Hoso Hotel Kailon Sirve Lampang electric engin achun lo thim deu tak bula chuan atidinga film khur takin kola chu Red Cross van motor chunga chuan alon chawa alulam chu motor hnung lama chuan ada a
motor hnung lama chuan mihring an omnge omlo ti film khur takin angai thazela motor an tlana peti le sem an hanin biak lai ti chuan anin biak ruk na chuan sem a chu biak an tum ziau china ma se ala hun lo deuh hian a hria Tokyo ko thler lun lai an tlan laia an vela ka le motor dang tlan ri arik ting tung laia peti chaw achong lai chuan zoite hian motor diklo siam chatur ang devin mun fian rial laia siam cha ang chau nunglama phur in neye ati a sema chuan a hrichiang hal thuaya peti ro chuan engma thom om zui lo reitak ema wang chuan tuma hnunglama an chuang rulo ani don hi atiril ru a ma se an lo seilok angin mel malam chanchin soi hau lovin Tokyo khopui moi zia le chu khopui an lo selian chu awan nei thlak zia hlir an soi dona aril ru chuan peti chuan Bradley Paul te chanchin chu han soi achak china ma se tui em ni om hian sema chuan Tokyo chu khovela mishing tamla le khovela khopui lian ber ani don zia de chu ati ti pui mia zela nakin dawa chuan cotton factory and mills mun ro pui tak chu an tlan pela khopui sira tui pui shul kong fian rial rai maya hian an tlan ta a thla po a eng rui maya tui puya chuan long leng le sanghaman tu te long chu ral khata chang chuan an eng tang hloma chuti lai tak chuan sema chuan kan motor gear dik hau lo mai kan siam fel thwai lo chuan mun bit lai kan la tlan tlang don si a hlomang ati a ko le chuan motor hnung lama chuang te chu anin sing sa ti a she thei ngala an silai te chu an phura thil ti dan tur sei chuan zoite hian an phun sur maya sema chuan akut le lam hian a rukin peti chu puak ruk a pe a ama po in pistol a keng ta a motor anti din dona helaya hian ti dingila chang anti lai cha chuan ko le chuan zoite hian motor pia thim dewa som bok nga lang cheu ati a peti chu motor din ma che chuan dim te hian a zwang thla a an pia thim dewa chuan a bok nga la sema chuan motor anti din che chuan a sir peti zwan thak na lama chuan a zwang thla a dim takin a pheya chulai chuan motor hnung lam kong khar chu aron in honga pakhathi rang mang kheng hian aron zwang thla a sema han che chu aron bo ngal rok maya peti mang ang chu bi ruk tum talo chuan au tuara ading ta a chu fele sema chuan ama ron zwan tu chu a ngonga le adar kak lai pakhata akwa a oma na deuh main pistol chuan a chuta ngeng maya kong khara changmi pahnih lo chuak le tur chia chu ko le chuan motor chunga bok chung chuan an lu pahnia chuan a thei to pana hian an chama na deuh mai hian a in to tira chumi zo an tla tur chia chu a puak ruk ri hau lo hian an kap ngala masithil omdan adik tak lo le semate in beri arik tak bor wang chuan a chunglama midang lo omdu po chu an ron zuang chuaka pakhat chuan pistol te vak lo hi aron tho che chuan an leka kola kap tur ni om taka aron tin lai che chuan kola chuan motor chunga chang chuan aron zuan ngal chhuai maya aban veilamin chu pa puak ruk chu aron mana le lamin chu pa ban le lam chu achela chu pa po chu te lo tak ani le atluk vele a oma chum che kola chuan atuma le an tluk che chuan atum ang che chuan kola chuan richot khopana hian chu pa oma chuan an chuma chuti lai tak chuan mi pakhat hian kola chu ron be atuma chu pa chu a om to lo ema piti chuan ati a ma se arin to lo hnu in motor hnung lama changa alo zawang chuak a hmu chuan a che chot maya chulai che chuan sema chuan ron ena chu pa chu an kapa a le top maya kola chuan sem man mo ro ati a sema chuan ka man mo e ma se enge ti tur ma sa ati a hel hol ve deuh to ni ang kola chuan heng ho ruang he khulai le lon hnuai tuipuya khwani payang ati a ti chuan man mo em chuan mishing an tha te chuan han zona luya chuan an the thlazela peti po chuan mi ruam pakhat chu a thanei tok te chuan aron hnuk ve a chulai che chuan an omna lampan chuan motor hi aron tlana peti mi ruang hnuk lai chu kola chuan khapa kha motor chunga khanda mai ro ati a motor local de chuan an hmuang ti kola chuan a hlau si a sema chu aron tlan thuaya peti chu ron puya ti chuan motora chuan mi thiruam pakhat chu an da lut ta ringot maya kola chu athlang dewa chuan a boka melma an ni ta ka invenan motor lo tlan chu an bula chuan a ding thuaya chu tia red cross motor chu lai hun re taka an ding ta chu pui nga ya an da a mi pakhat Japanese spa kumsom nga vel om pate de hian Japanese chong hian champui in ngai chu anilo mo pui in ngai em atia semale peti chuan chan ngai na chian shelawa chu pa chu mi hlom anilo ti ko le chuan an hmu chuan Japan chong hian champui ngai leve kan motorin tuit la chama kan han la zok don ania atia
chu pa chuan petrol in tla chamani chuan kan pe ang cheu ati a ko le chuan zep lova chuan kan tla cham zong ania lom ati a petrol dana bur chu an la a chu pa chuan a khatin an peta a ko le chuan kan lome ati a chu pa chuan ke po ka lome doctor ati a ko le chuan Japanese so hoi hom zia hi en ton tlak takani motor tlan liam che chuan ati a sema chuan ni e zan khovot taka po tui pui chunga kan han mutira engma sei sel lavin anmu mia maya fiam thu takhian ati a peti po chu motor si da chuan a thu chawa sema le ko le chuan mi thi pakhat chu an zon thlale a peti chuan sem miswal po ni se an han themai hi chu ka khonga e sin ati a ko le chuan ngai sam o ka takhian mi thi khonga e sot lo midam chau khonga I ro ati a ti chuan mi ruang chu tuya chuan an the thlale ta a chumi zo chuan an thlenna shifu hotel lam chu an pan phei tawang maya Red Cross motor lian tak ne ma se ko le chuan ram high speed dik tak hian an khalta a Bradley hisab aswal ve chanta zoi tak hian an tiboka shifu hotel ve thunga chuan Sanders le Scotta an che ve thunga Japanese nula mel chatak tak le Japanese tangwal le pathloi Tokyo khopuya po ke kani intive thamdeu hlir mai chu music le zai rekara chuan a chen an lama a chen in zu chi shang an mani du angin an ina tin sipai ho tu lal mel tak tele navy ho tu te po hemizan hian an tam hle zantir lampang chuan Sanders chu a film khur hle maya fil takin zu tle ma ina kola thopek angin mitik lole Bradley te Paul ni thei om chu ama thiam dan ni Scotland chuan an thui vela ma se Bradley tak atel lo hi chuan tu tenge a ho te ni a tu tenge ni lo po a hriat hlei thei chuang lo an thalak nei la ti tham ani se lawa tin Bradley Paul te zinga mi ni nge thla Scotland alo lak ruk le an thalak midang hne na changa alo nei te chu midang shifu hotel lo lu tenen chuan in ang vek hian Sanders chuan a shia a tikhan episode som pathum na chu alo top le tarek maya episode som palina min lo ngai thla sak le cheu don nia